che bai vek bole thil poi mo lu tuk soi tur ga nei tlat mai hei poi mo lu tuk a tun na ya an soi chuak tak fo wa chuanin han soi adar zau zo ka han soi ve thain ka ria helai ka soi tur a hian ka soi na mun tur a hian two wheeler brake fail wa nga boi tam takan lom to accident tam takan lom to mo tum lo thleng thleng a tlan tum lo na tlan dei te an lom photo maya hlom em maya chite kong khonia chu chu ai zola chite kong mo bazar bung ko na tang khian han peng thlat chia taila am veng kong khian kong chuk ngar mai nia kong kem kilometer ni vel bor chite ruam thleng khuan kong chuk ngar mai ni a chuk thui khop mai chuk dan la hu an chuk ul em khop maya kong alo bol tuk bok ne he ta changa chaklama changa break kan lo man ngar to chuan break mang thiam lo mi tan chuan a break kha lo sa em to thina puta top lam thlen to pe chuan am veng district jail peng vel bor thlen thla to zan lo sa to lu tuk thini chuan a chuk lo zual sau ta break an mang na zual sawa alo sa le zual tel alo sa le zual tel kha khan a break kha ati free ta thina ni a break kha thok lo ani ber mai chu break fail alo thleng ta chuanin scooter a phei chuan big takin ti tiang two wheeler hian ana sa scooter gearless scooty kan ti mai thin ho angai chuan engine brake te lo turulu tuk lawa chuwang chuanin hlo om big em maya hlo om takania a brake a fail to chuanin a chak to thin sia a chi ai lo ol to a chuwang chuan tum lo dan te den accident te lo thleng ta thin ani chuwang chuanin kan film khuranga ya ma sa zo ka chuan kan film khur dan tu pakhata chuanin gear nei kan khalani pon bike kan khalani pon brake ngor mang lovin engine brake man turani engine brake man dan chu kan hrianga gear a kan danga a pot nom tok velin kan tlan thlanga brake in kan pui mai chau jok do ani chuan scooter ho gearless scooter ho a po hian scooty kan ti thin hi o enga po hian engine brake ani ve thowa kong chukain tlana alir chak viau chuan accelerator kha han pam ze ula han her ze ula a rivunga chuan a brake po khan thla to pula a ridur durang adla muang sot don ani alir kha engine brake ani kha khan gear a oma engine brake mangin lirte kha an control ti she tur gear nei ve thowa ma se automatic in thlak ti kha shet taila machine in thla ngai rawin mo gearless scooter ho a chuan chuwang kha engine brake kan man dan tur ani a ka soi mai te ulutuk thil poi mo de wa ma neutral atlan ching kan omani lir theya po switch off le neutral atlan ching kan omani chin tam lo tur he hlom lutuk kong chuka phei jon hlom lutuk a brake kha a function lo ngal top mai ni chu a brake kha ti ha lutuka tin scooter a phei jon engine brake a thok thei lo tlukani a rei deuh chuan a eng lo tho a uyom bokani chuwang chuan an nung chungin gear manga tlan thram tur chuan engine brake mang chuan kan tlananga brake in kan puyanga a brake man dan tur chung cha kan soileng me ngurang khanin a thalo emema alo sama boka a brake a chak lo tiela thil hlom taka thlenga a big takin mei chia konfi lo tak te kong chuk lau hrim tan phei chuan a thil boi thla kania a brake lo fail to phei chuan mang an chi ai ol to adu danin thlok film man thei to thin lawa thil hlom takania chuwang chuan a brake kha in man khan in thla zeu zewanga thla khan hei thla full pop ani lem lo nin han thla dul zeu zewanga kha khan kong ro tam takina su ti shet bu he tiam kong chuk thui lu to anga hi chuan a bike a te po brake fail lo thleng fo to a thian pa ngei po a brake lo fail to a lo om em a chuan tunain video toy te na brake man dan tlem te kan han tilanga he video hi in lo log pui ngei ka bei sei tlatani brake me ngur lo tur tia khan brake kan man khan he tiang hian tia kong chua kan tlan ani tia me ngar angai char anga me kha a thalo te mai he tia this brake a phei chuan hemi a brake oil hi hemi hi pan pam zeu khanin brake ati chak zuala tia me ngur khanin ati satba ka a brake kha a tham het lo ni brake khan mo ti mayang
chu wang chuan a brake khatian han thla zo ila a fuel pa brake oil te kha brake oil kha a in pump tha ti hian chu wang chuanin a brake hi a man na le zual ani hetia me ngur ngur kha chana man na lo tial tir thina brake a lo sa dis kha hei tian a dis kha a zuk chep ta ni hetia che ngar kha chuan a lo sa ve em em a kha khan brake kha ti chak lo tial ani chu wang chuan kan han thla zo kan han thla thol zo te khan a lo ti dai ve kha khan brake ati man na a brake a thok ati chaka chuwang chuan brake man thia manga ya film khurangai me ngor me da ungar ngarang chi te kha chu dis brake a chuan a thaber lo zo kani adanga po ni thoka ring drum a po hian chuwang chuai kan film khur vi ngai ni accident ti ngai nam to lo scooter a chuan a brake a fail to chuanin ti vak ngai nam lo zuan thlak theuh ani mai